December ni riat sang ni le som ni pali pathiani zana chuan Instagram lama video ron viral vak mai a oma chu video viral a chuan tlangwal pakhat le nula pakhat ron langin CCTV a alan dan chuan inkhom bang hlim hanang hle tlangwal chuan nula chu kuthak mek main alan dan maya chuan mitam tak chuan Mizoram thil thleng tura te po an ngai lova lir thei chu han en chian chuan Aprilia nge ani boxi atir lama chuan Barmaral tlante lir thei 125 anti mai a an ema wangin Mizoram nilovin Barmarama thil thleng ni a mitam tak chuan an ngai Zoram mi puiten he thil hi an ngai vena WhatsApp status tama me chetha wang hauna tam tak share tur omin Facebook group le Instagram account nei lian tak tak te followers tam tak nei te chuan he video hi an da ta sup mai comment lam han share chuan me chiaten an me chiat pui thawang na sataka havin mi pathen khatte pon he pa hian pon fen feng ro se toya nei hi ti tok te pon om mi pathen khat dang te phei chuang kutha kan chak thu te police in an laman tho tho tur thu te na satakin an puang hemi chungchanga hian tuthar a oma Mizo zinga chuan special report petrin pu van nei thanga LPS chuan Mizo special report a darkar ni liamta zing dar som vela khan December ni som sang ni la som ni palia post harbor aron siama chu apo sang ang chuan helai muna hian karan chiar chuak don ani tual chara meche in khom bang lim ni om tak tlangwal pakhatin dimbak saklova asoi salai video dar chuan zofa muntina omte ngai ven a hloa meche khutlak tu piai ve hlak chak po an tam hle he thil tleng chanchin ni kan ziak nual to a toy zong in kan thu don ang te soifia han tum le ta ila helaya kan ziak nual to a ati ang hian zan ni tengot mai zonan ni miawa wangin an chanchin in ngai ven a hlo lo thailo wani me chatunga kuthak tu hi silal nun fela kum som ni panni chan mari ways ani a apile pute bula khosani in ater laya changa an enkol ani angin apile pute hian an fapa ang mainan duata Frank bana kolesa 6 semester zirlai ni soyani filale abial nu hi hun rei ve to tak in ngai zong an ni thu danani a filan abial nu tual chara kutathak live video adar nu khan zakle hlau thongin an bibo zui tangal maya an chungchang social media lama a viral vak mai an hriat awangin kut an in thak zana tangkhan tlan bo an rel ruk tangala khamizana khan an in lama thom nolum te po an la ve ve ni in an soi fela scooty mangin an tlan bo ta a kongchin an threlova mi hanzo turin an video a viral na satto e mawangin an in thashunga an mobile phone tak yar pon switch on ngam to lo an switch on le zeu thina chuan share chip le van lai phailam te po an thleng zak zak ni in alanga an chung to an ron biak zau hun changin Mizoram police CID lamten fela chungte an om chil chota nimin thotran ni tlai lama khan fela hiana paron bele ta hlau maya ta chip to waramana ta chip to war signal hi a thleng thui em mai sia a chui tu te tan pon abang bo thak le ani engpo ni se benge se rundung ti ang dawin ta chip lampan got mai turin fela chung tele mai chenu le police ta chuni zan thimlim khan an fe chuaka falcon an thleng tia a mai chenu zoki a chaw ta thut maya ZMC lama an than lu pui taroi mai ani investigation team tele an chung te hi nizan masa pathian nizana khan an tlai war thak to a chuna mut mu to chuang lovin an chaw tong khong hle to ani nulanu chu ZMC damdo ina admit ngal ni in chuti angan boy mek lai chuan fela chuan aparon bele ta hlo maya police an bula lo om vering te chuan phone chula in an lo chang ta a an ma ni ngai tu ana wanga an boy ziate abial nu din munte an ron hovat lo chuan an ril ru ha lutuk anun na in ator mai an lau thon thu te an shrila intan kan la om lo civil dress vekin tu na po kan oma nang mani pui turin kan ron zong chawani jok khongai takin ron ho to ro tin an bia fela hian ole kan ron ho nga lang ti in phone na da a switch off zui le tamai si a be se na eng claim umma se biak zui thei an ni le tak si lo wangin nga ngut mai bak chu ti thei om lo beyadon room to nuwa ni zan lai dar som pahni le chan vevel khan ZMC hian an ron lang ta hlol maya meche hi medical check up ti ngal ni in ortho lama ri falani a anin khoina mun kha mual pui wal bank road ni in soyani
Kulikon police station huam chung ani angin felahi Kulikon police station na atulanga thu zo fia turle dan anga achungchang bo zui turin an kolta ani he me che soi sak chungchanga hian Mizoram State Commission for Women Aizol chuan me che ta dikna le chanvo ra be na le me che za omna ti borban na satak nia shre in MSCW case number 80/2024 suom moto unregistered he Kulikon police station case number 117/2024 dated ni kwa tha som pani sang ni som ni pali a zialu ngalani commission chuan kuthak tor tu hian in enkol zuina amamu MT po hi ngun taka an enzui ngai ani thutar langin medical report thale felfai taka thei nante thataka enkol zui ani MT te hi police te hian an ngai ven zui zel boka commission chuan Kulikon police station chu he thil thleng chungchanga an malak dan ziaka Mizoram State Commission for Women nena ron thlen tura abe sei thutar langin thil thlen hun December ni kwa sang ni somni palia tranga chiara ni sari chungin report ti Women Commissioner ron thelu tura be sei ni thu suamoto a hiam tarlan ani tarlan tak angin he boruakian Mizoram chung le pon arlu ane le a social media platform sang ate he chanchin hian Mizoram adeng dot dota mitam tak chuan anrul run thute mi pa chu kuthak an chak ve thu te thlengin WhatsApp status ate po an mang ol lowani engpo ni sela tundin huna chuan tunge ani ti le tu tenge an ni ti chiang taka hriat ani ta boka hetiang thil hi a thlen zui zel lo na atan roll thar le tlei roll te kanin ngai zon dan konga film khur deuh deuh turin kanin nge na mipa kan di ang takin me chia tu chu kan ngam sa an ni a kuthak ching lo turin kanin nge na kan tha lo za dewa kan lo thin rim le ani po in kuthak lo zonga tongkam manga chin fel fram thei nita se lo thei lo waga kut kan lo in tha ka ni po in void ni khat han in ben te chu thin rim pala chuan thil thleng pal thei te po ani a kha video kha kan en chuan anak ne ma mi pa zo khan anek pop maya chumi nuwa a chhir zui le a meichia khan bible keng nge ni ina lang boka meicha bible ken te poka aleng thalup ani kha chu tiang ani nu chuan meichia chu an thu no pa chuata chu po chu kai tho le in mi pa hian anam thu zui le ni in alang boka kha video kan mu mai khan mitam tak ril ru anna kha thilom takani a mizo te hi nam anga kan la in mangai ziate in re grab nam kan ni lawa wangin in re grab na thleng thin te hian kan ril ru te nat ni ti shafauta ila acha ome chuti rualin he chanchin hi ani dan turang taka police tena ma an la chau lai mek ani awangin nam dang ten bin mu sip lutuk lo nan kha video Instagram ate social media platform sang ra kan post te kha helai kil khata tang hian nam mangai na wangin idili tra mang utin kan hanin ngen le ngot mai ani